in ring em Taitea ringe in chei du dan simple deuin e du zong sa sadu bear voksa color dumderong inge dum de rong ani chan ani ve top hei an thlok hinal ka ti me che mai bial au du tho mai mi zong me chia che lo ti bear usaram chani nu pui kala nei mai lawang zoram chani masai thiam ka ti ha thu ka du lo mangai na kala na bible chang du bear tu fingte bung som ni pani changli shoe size 7.5 UK bial nu lui an tam lo che chat na zip lovin ka zai music om lo ta se ka ho veng tang kai mai zai tham che lo ti udj model unu nui condom in sum thero ni chuan mangro hiv test na Slau lovin in ring thani chuan in test ro hiv kai ta la in shchuak vat la chuan midang hena in zir na ipedon nia latlar khati du bear ka du vek lamdan style zertir tu thatea ngai zong nen in chen lai i hlangai thak war ei pathian la ka ngai hlawar de chate hi single em single lovin ka ria ngai zong wangini chap to em chap ve zan to e ui nge zo te ui boot or sneaker sneaker casual nge smart casual